với lại hian chalai ti le politics thangthar politics chungchang soi kadua Mizoram politics din mun kan hun ton mek hi chiang takin kan traffic in karinga social media chak to kan sarkar shon mek chanchin te amalama sarkar to chanchin te po thui tak kan traffic to hlomani Mizoram hlem let na in buak khwan ne ziate kil sang sang a pol sang sang a politics le sarkar na thokte le mi pui nol pui le pol sang sang hlem let na in buak khwan na sa to zete po hi atakin kan tongin kan traffic ani Mizoram hian ram hruaitu tam tak kan lo nei to thina chung kan ram hruaitu kal to zong te chuan an phak tok a hun lai mil thawin thei top chuin he ram hruai nai an lo thok to thina chuti rol chuan politics meanwhile tel in nam noi na khove la chuan lo corrupt deute lo che fall deute om lo thei ani lova chung ho wang chuan kan ram hruaitu kal to zong te kha an ni na ba kin kan mu che thin ni hian ka ria thế to phi an chuột tak meu ni tam tak chuan a tam jok chuan ni tiang chuti rol chuan khovel chang kang zai la internet khovel kan lo cheng chowa khovel ram dang chan chin te india ram state dang ma so na te kan huwa kan chiarak alem nen a video nen kan hu thaya chu wang chuan kan ram hruai tu te min kai hruai dana a bikin thalai te kan du khop atling zo talova social media khovel kan phun luya ram hruai tu te du khop lo nei tun ma zong ai khan anasata tila adik ome he kan hun kal to hian Mizoram politics a hianin Mizoram mi puite hi bum hian kan lo om fo to a chuile tu tam tak kan thiet karing tun thlengin mi pui hi bumin kan lo om cheu ni in ka hrathina han chut let ula kum tlemte liam ta khan SEDP manga chek chung kotina cheng noi thum min pek tiam tu te phur takin Mizoram mi puin kan thlang thlinga cheng noi thum chu soilo chung ko tlemte a chung ko sang tlemte a cheng sing hi le sangai nan sem thei chowa nasa takin bumin kan omani chumi te chu Mizoram mangai ber o mang takan nationalism au pui thin an nia ma se mak em mai chu Chutiang khopan na sa nationalism au pui thin ram mangai ber ang zia zang om thin te chuan sarkar na an han chan chia khan ngai toilet ro in hre thayang Mizoram ti chetur hrim a piang Mizoram ti chetur hrim a din ne moti me turin ram an kai hruai thin tlatani Mizoram in mautam trampui rap thak takan ma chon laya central sarkar atanga tram tranpui na lo chuak bafako san chin le dan te kha arap thak lu tukani chu su nationalist party in ti te che du dan ani a an opposition lai chovin nationalism an tuya an ruling chia nationalism boruak a bole thin a poi hi ka tilu tukani nationalist party in ti te chuan hlemhlet na national lu to ko wangin Mizoram ma so na tura project lian pui tuirial haidel project kan ti te Falcon referral hospital kan ti te po anti chuan op thak theini khakaram mangai zia hi ni ngai lovani hei hi party dang te ka social du hrim wangani lo kan politics din mun ka soi du na ni ti chuan mi pui kan be donga be seina sang tak nen ZPM kan thlang tlinga anan sarkar ta a ma se be don thak takin chu ZPM Sawrkar chu beidon na khur thuk zo ka mi pui Mizoram mi pui te nuk lut tu ani taringot ani tu na hian anti tur anti lo zong kan ti ang anti hi anti lo tam lu tu ka hei chu hriat thiam thei kalati kan ti ang anti lo hi chu hunan lang awangin an sarkar hunan lang awangin ti theina chan san la ni kan ti velo wang anti zel lai tak hi apoi berani kan ti velo wang anti zel te hi kan hravek mi puin voina hen soi khera ngai lo chu mi pui bum na dik takani mi pui te thinrim ngoi tur kan nia thinrim na chang kan hre thin si lo tuna kan hun tong me ka hian in en teang kong chiat wang liawin Mizoram
petrol le diesel oil nitin eile bar ahar samek kum som panga dai kong pui thamin tiam tu te sarkar na hnuai thil thleng tan chon amak lu tu kani road tax motor thar kan lein kan pe a road tax asanga sing tel kan pek ul ton nuwa ses dang oil atangin kong pui siam tur tax an la le a chu mi puin kan pe char zar chungin kum som panga dai kong pui tha siam min tiam sak tu te hian kum ni khat dai kong pui po min la siam sak lo kong thar lai an nei lo kong thar lai hi ZPM Sawrkar hian an la nei mang lo reng reng kong sa Congress le MRF Sawrkar kal to zong te nak kong an lo siam to hi chu in kul vero se an soi thina kong shim hi chele tur siam ania an tia kong hi khoi rama ma thakum hlun om ngai lo wa eng Sawrkar lai point kong hi kong thasa reng po a che theya Congress Sawrkar lai te MNF Sawrkar lai te khan kong hi alo che fo to an siam le thin chu kong din munani ZPM Sawrkar nuwa kong chhia hian Sawrkar kal to te pu reng hun man hi adik thei to lo an hun lai kong chhia chu an ma ni ngein an siam ve to turani responsible government te pokan soi thleng tur angai lan kina khami zom na kha kala soi chowanga thil pakhat le chu Mizoram politics khovelina a hrin chua Mizoram ma chon na Mizoram ma son na ti chetu na saber pakhat chu kan du sak zong te kan party mi te du sak ta ka tling lo chunga ma son na contract na kan tho thi thin hi ni a thatak ta kan online thalo an lo khan kan mi le san ni awain kan sem ngam ta lo thina chuan kan ram ma son na tam tak hi ati chathina kan tur na sa ni chu mi tam tak kan du lawa ZPM party point an du lawa na sa tak kan soi selani an Sawrkar ma phei chuan kan ti ve don tho te chuan kan Sawrkar khera tul le nem ti in pudu ma kan siam zom tak phei chuan a soi nge ni kha ma se anan Sawrkar ta chenga kum ni le tle man Sawrkar lek chu hian vai bel che eng zat nge restricted tender an pek to kan ti lo vang anti se lai tak hi apoi lu tu mani loka kan lo sia April ni som pasari sang ni som ni panga khan saskin noya cheng vai bel che zaruk som ni pakka chuang man an mi du sak zong che restricted tender in open tender lovin an pe ni kan trevek chan sim bukal tlain kan trevek an Sawrkar tir te trang an du sak zong mi pakhat tho tir an tum ngar pakhat oma chu sakor ti chhun le PTC in kar kong khu ni a atran tira restricted tender pek tumna awma wangin mitharem ngai ten an do dala open tendering kan pe done an tin an thlak le a open tender chuata chuang lo chuan departmental workin an tho tir le a atira tanga tho tir an tum ngar khana to pa department mingin a thok le thowani chu thawhtu chu puwan chung lura ZPM PSC member ani a khu kong khu chengwai zali somre de pathum manani chu an mi du sak zong an tho tira a thawhtu tak hi puwan chung lur he an yem kan threlo a phena tu mo an ompo ni mai theye hei hian kan ti velo wang an ti kha aron ti chho zel zia chiang em mani chu mai ni lo tuna kan soi departmental work ming pusi work supervisor te contractor anga an tho zong hi a vain la khom pheilang chan vai bel che sang i zan nge niang tuna hian a tam lu tuk to ni hei hi Mizoram mi pui zalo na ne hetiang renga Mizoram mi pui zalo na hi a thing toim ka hrelo Sawrkar kal to te ka chon kan ti velo wang an ti lova an lo ti ni pon an ti ni mai an ni chuan kan ti velo wang an ti thlapa an ti silai khani apoi lai chu sakor ti chun le khulai kong chu an du sak zong mi tak kha tho ti ran tum ngar khan han thok ta chenga April ni som paruk sang ni som panga sang ni som ni panga khan PWD Nuaya Quality Control Research and Development Division in an han en dikta
ขาคอนกรีตอันชุนกงจักซองตัวM30อัดลิงเงตัวนี้อันเตียค่ะอัดจันเวปอดลิงพมังเราวันนี้เกี่ยชวนกัลพุงทาเร่งกับมุโซเราอปอยง่อยนี่เหตุที่เราเสียมชัดเหตุตัวยันZPMลูกจันในทานอมเราและสรการไงเราวันนี้ว่าอันดูชวนอันเสียมชัดเหตุกัลพุงติกเราตั้งอันเสียมชัดมาเสียมชัดอันเหกินสรการกัลโตตาซงเตียยานัสโจกิน restricted tender อันกัลปุยเลตานี่จงเตปุละลุงรังกงเสียมเตข้าอารับทักกันเนี่ยเจงด้วยสมลีปังมันผู้ซีลันมิงเลียนะ ZPM Southern Headquarters President นะโทษเตข้าอัฐกทะลุลุตุกะกัลวัดข้าอับหุ่มไปปันเสียมเตข้าอับพวกดาร์เวลาจงเตีย join NGO จงเอ็นทุส่วนเสียมาถกโตโลตูรินทุเปกันเปียสุดท้ายชวนทิลเตนอมไม่กับมุดขาหนาขา departmental อ้วกอันโถนี่อ่ะขัดยังอันเชียดตักเวลคันเกนี่จูอัฐกตักตู้กันนี่เลยเนี่ยบุงรัวกันสับไล่เจ้าลมแต่อันติโกยซอยกัวละอันนี้สีแล้ววะอันมานี่โถงเองนี่สีอ่ะอปอยกตีทุบวยเทลุแต่เพย์จูอมเสละจูบวยรำนะตัวขบดิ้งกระเรียอปอยตักเสร็จนี่airport จุงช่างมีปุ๋ยกันบุ่มด่านเละกัน politics เขลดูด่านแต่ที่อัมมักคบไม่กันโนจีเกี่ยวกับเรื่องว่ามิโซรามินะ airport กันในชุนเล้งปุ๋ย airport เด็กค่ะสรการมาสาเทนฮาร์สตักอัน local ปุ๋ยซ้ำที่นะคะ AAI Airport Authority of India เละ Indian Air Force กุตาลันตุมากันเพจลายเมกินชิมลำเละเขาสักลำมา airport เสียมเบลมีปุ๋ยกันละสวยมวยปุ้ยนี่เฮ้ยบ้ากันมีปุ้ยทำเราในอมโดนนี่ก็ตีปักขัดปกันเอ็นกอลเทโลไลท์เอ็งไฟเงี้ยอัดังเสียมเป็นกันสวยมวยมิโซรัมมั่งไอ้เนี่ยมิโซรัมตาอันที่เราดูนั่นละมันนี่หรอวะ regional politics นี่ regional politics ดิกตากันนี่ชิมลำปังอาจจะขดสักลำอาจจะกัน airport อมเราเสกันตีนี่เราอมเราเสอัดทะลุตุกมาเสปักขัดปกันเอ็นกอลเทโลไลท์สวยมวยปุ้ยค่ะมีปุยบุ้มด้านในล้อมนี่กันตีนี่ตัวไล่มิโซรัมหุ่นตรงรับทักตักปะคัดรุยโลลัวลุดตุกที่นี่โคลายกันฉลายแต่รุยโลวางเงินอันกุนงอยรุยโลจากกันเตยหัวมีปังไงตามพวกโคลายกัลเสอมขบินหุ่นเช่นขตาเพจวนรุยโลง่ายเต็นอมันนี่กันฉลายปุยสางเตลฮีเฮรามาเห็นรุยโลวางนั้นบัวช่วงก็สางตั้มตักจับพินกันรุมตกกันนี่จุดที่ไล่ชวนเสถนักวนกลุ่มสังกัดจะกัวสมกัวเลยสังกัดจะกัวสมกัวปฐุมเวลาคันมิโซรัมสรการินดีเอดิกเซ็นเตอร์เลียนปุยเมดินะปุลทันโฮลาCMไล่คอนเกรสสรการไล่หอนนี่เงี้ยมักเดียวไม่จูอันแคมเปญไล่อีเวนโนเชียทำเอดิกเซ็นเตอร์กันดินโดนติดตู้เตคันตัวน่ะยันจูดีเอดิกเซ็นเตอร์เลียนเบอร์กันในMRF สรการินะจอร์แดนเซ็นเตอร์เทียมมิงกัทลักเลตากะค่ะมีดังกุตะลันตุมินอันเพเรจร์กูชันเล NGO กุตะลันตุมานั่นละช่องดูสิโลวะสินอดเมื่อปอยน์สรการอินหัวมดานจินจิรเจียนพอดนิเซอันละติเล่เจ้าวันนี้เองก็ติเกอีเวนโนเชียทำเอดิกเซนเตอร์ดินตุมตุเตขันกันเนชุนโปตีรันตุมทัดเฮ้ยมีปุยบุ้มนั่นในลมเนี่ยหันสวยเพจกันอินสวยถิ่นริมเล็กๆโดนอินกระเรียตูนไล่กัน politics เข้าไปละทิลหัวทะเลอมเดียวประคัดเลยจู responsible government กันในโลหินี่มอพูดนั่นละงำสรการกันในโลกงเชียกันบัวยที่คบเพียนกันบัวยไลน์ chief minister เบรินเฮกงเชียให้หมอกันพูดโล NIDC นี่ตีPWD minister เบร์ปอยกงให้กติเชียแต่หมดเต็นตีไหมเมฆาลายกันจินอัสสัมกันจินทริปุระกันจินกงชับปุยกันหัวเมฆาลายกงสุดทะเลไหมอัสสัมกงสุดทะเลไหมทริปุระสุกงกันในทะเลตุกันตีเวก NSIDCL กงติตัวมันสวยง่ายลง
state sarkar mawhphurhna ni kha kong kha state PWD kut ani lo point ain call to NSIDCL natakanor theitur chu state sarkar ni chu wangin state sarkar hi he kong sia hian in thir film tum su se mai phi faina chi ni lo zirtir to qualified lo chungchang te kha sarkar kal to te kan dem da ya isu kan dai vat da ya kha politics kha aten om kati ke ma ngai point ka khret ve phak china a begin congress sarkar la ya MPSC le DPC thu ala kho te kha qualified teacher in an dai lo wanga unqualified khalak telan ni chu wang chuan qualified an ni theinan transport thui tak pe kan ni kum tam tak pe kan ni a amai ro chu tunah chuan sarkar in chan sa pe thei to lova kan zirlai pol tengen nang khan ingtingen kalpui dong kan thelo an sarkar to an kuta thil om vek to thil thani an thia chu ti mai ro se mi dang dem buai ngai lo enge mon leka thil eng po thleng se thil chelam ani chan sarkar ma san pu char chara kong chung chang apo ni chelom kong a that lek chuan sarkar mawhphurhna nia o sarkar wang ani ZPM Sawrkar wang ani kong tha tlemte lo om lek khan ZPM Sawrkar wang kong chiam chuan sarkar mawhphurhna ni lo adik lo reng reng ani responsible government kan nei lo tu na hian khang kan soi tak zong zong te ka sarkar kalai mek ti le sarkar to te soi sel tum na wang hrim hrim ani lo wa tu na kan politics din mun chiat zia ka soi du na ni a kan ram din mun hian chiat lama pan tial le mon si ti mai tur ani a chuti rual chuan thil lom om tak a thlir thiam chuan kan thlir thiamin ka ringa Mizoram politics si transition period a kan om mek ani hruaitu kan in thlak chho mek ani ke mani congress party nge apo kum tam takatang mi hruaitu tu kan hruaitu senior tam takte an chawl chho mek a mel thar lang chho mek a tu na tang kum nga kum som a phei chuan mithar wal thro hian he congress party an hruai don Chutiang bawkin MNA fa po vangvat kai ho an thil zota ZPM apo ani thomai transition period a kan om don kan lut chho don chi ani kan Mizoram din mun kan politics din mun mi pui din mun thre rengin voina hian ka thalai puite he thu soi lo ngai thatu zong zong te Mizoram siam thatu le thangthar politics boruak siam turin thawhpui ka sawm cheu ni thangthar politics kan ti deuh khera chu thalai te na kan du deuh ning ka ria a chan chu kan politics kalphung om sa du lova chak huama om mek kan ni awangin kangai tu thina kumza som ka chuang kalta Abraham Lincoln na thu soi ro pui tak pakhat democracy thu von ang mai kan von thin democracy ram te na kan ngai san em thin chu government of the people by the people for the people ti khani government kan ti hi ama ringo din sarkar ani ngot lovania government of the people ani mi pui sarkar ani chu mi pui sarkar chu mi pui te tana an siam ani chu wangin democracy rama reng chuan politics sina tum chu ram le mi pui ani turani ram le mi pui number 1 ani nge yangai ram le mi pui number 1 ani lo na politics chu adik ngai to lo chu thangthar politics khowela chuan ram le mi pui da ma sa tu thalai rilu thiang lim vision ro pui tak nei future dom tak nei te i zuang lu tang u Chutiang Sawrkar siam tur chuan i pen chua kang u corruption wanga kan ram ma son na tho tam tak chuan op te hi chu thangthar politics a chuan leng to su se dignalal ber ro se sarkar hi lang tlang ro se helai sarkar lang tlang te hian thil pakhat kan soi le lok te ang tum nai kumin kum tir kum sang ni som ni panga kum tir tang khan mak deuh main kan RTI mobile app hi a che chho char mai a tha a chele thina tiang hian tun ma om ka hrengai lo reng renga RTI mangna sa ve tak kan nia mobile app lu thei lo chang kan nga lu tuk
in register thei lo chang kan nga lutuk sarkar hian lan tlang a hlau man chu oti tur khopani siam tum tak tak ni se mi thiam pui pui an nga lutuk siam thei nin ka riam ni china ka soyang khan thangthar politics khove lo om tur a hi chuarin responsible government mawhphurhna langam sarkar te pokhan nei ve to ila tunah thalai sing tam tak e zon na nei lo min hruai har sa taka thok mek e zong atei huai te hi e zon te po siam sakila e zong tlak turin cher siamila thingtlang kan unau kan mizo pui tele kan mizoram khole tui nge te re thei bak ber om mek te dom kang turi thei top chho tak takila chutiang a tho chu lom kan chak chu thangthar politician te lo chuak le zel tur te rin ruwa chuan om se hi ka ti chuti rual chuan politician emo anil lo emo tu po ni se akum ano pana wang ringot hian a tha ti la ni chuang me lo vanilam aril ruwa dik lo chuan anno pan pawh le apoi thui ting meni chu wangin ril rudik puin politics si kan khelangaya chutiang ril rudik pu zong te chu kan thawhpui chak ani chutia kan an soi chuan thalai te hian kan nu le pa te thazan nuai om mek te hian danglam na chu kan siam thei don em ni ti zona om mai thei Mizoram vote om dan tlema zong kan soyanga kum sam ni som ni panga kum tira special revision summary revision nei ni khan Mizoram puma hian vote sing re le sa nuai re le sing ruk chuang hret a oma chumi nuai re le sing ruk zinga vote si nuai nga le sing ni chuang chu kum somli panga nuai thalai kan ni chu ala u deuh kan ti ni point kum som thum panga thalai kum som thum panga nuai lam hi vote nei mi nuai thum le sing kuwa nuai li don kan om chu Mizoram puma vote om zong sa ta tagin za somli panga la ni pha a ke ni chu kan no panga vote nei thar tir kan nia tia kum som ni panga nuai lam no pang le zol deuh te kan loin da ol mai thei tunah hian kum som ni panga nuai lam vote nei hi nuai khat le sing kuwa nuai ni don kan om ani tunah chuan nuai ni kan tling to mai thei chu vote om zong sa ta tangin za zela som ni pasari ala tling tho chung zong chu kan tran ruala ramro rel tu mi puite buma corruption nei nam hoi na saluduk te huai sen ta kan dawa kan pai ngam phot chuan engwai nge kan rami kan siam that lo wang ka ti ni tula hian mi tam tak chu kan beidong mek kan ram kal dana kan beidong BJP hi an thata bereng ate kan ti mai ateu lo kan ram le nam ta na him don lo engati kan beidon tunah kan politician te laka beidong kan ram kal dana beidong tam tak te hi zo na ka zo tang cheu Mizoram siam thatur hian engei ti to beidong tur khopin engei lo ti to kan la che le ne Mizoram siam thatur hin kan la che tak le nem thalai te hi ho u I cheang u kan tran rual phot chuan thalai te hian danglam na kan thlen thei chuti rual chuan kan film khurangai le mai thu soi thiam muang chara dot soi thiam kan tiang chi te thu soi thiam na zong te na an soi hi kan oi duaka en tin na pakhat ka soyang Mizoram politics am hun poi mo deuh chel tu ADC pathum kan neya Mizoram politics am hun poi mo tak chel tu pakhat chu Autonomous District Council pathum kan nei te sonia athu soi thiam na zong te na mi dem nan an man wangin chu Autonomous District Council te chu Congress Sawrkar siamani anti thina Congress hi an dem vak thin an ni teu lo ti tak a chuan Congress khan ado chutin khalam panga boina kan nei ran lo ma se ni na taka chuan asiam tu tak chu Bengali ICS ho an ni Indian Civil Service ho chumi ka soina chan chu a soi thiam na zong nan soi wang hian oi duak lo wang u Congress party te po hi minan beina sa khopa
min han be na sa thei khopa chelai let der chuan Mizoram ti chetu chuaten min chua ve ringo ta congress ti chetu ani lo siam thatu maso na thlen tu ani congress in ati chet ai chon a siam thatle ati hlotin hi atam jok fe ni china ka soi tawang khan mi nuai tel in nam hoina politics ani wangin khoi lai mo chuan a thalo tok chu lo om veng chu i chuan adu taka a thlan chu thlap mi som pan hi jing aba pakhat ching pen ong lom mi nuai tel in nam hoina chuan a sang tel hi a ching pen pol hi chu om turangai top turani za hian kan fel film don lo he khovel hi vanangel te om khom na ni lo su wangin voina hian ka thalai pui zong zong te university le college zirlai zong zong te higher secondary school high school zirlai zong zong te na tho nei to te na tho la nei lo na zong lai mek te rim taka thingtlang lam lo na thok mek te construction worker te dor nga ka na thok mek te sum dong te thalai Mizoram pona le khazil na thokom zong zong te ai fiam mi zong zong te potiang he ka thu soi lo ngai thatu zong zong te hi Mizoram siam tha turin thangthar politics thazok Mizoram Lalhriat ngai lo politics khovel thar siam turin ke pen chuak turin ka sawm chewa thawhpui turin kan sawm chewani i beidong lovang u kan tran rual phot chuan thalai Mizoram voter za somruk hum tu te hian Mizoram kan siam tha the ni kalome